hei mai an tu tian azikin muta tiro azikin sia tiro azi ka tanga tian hei ana hi in charanga khat ni thum palina thleng te hian pathuma tanga palina hi hengla hi ala lak tlak ala nauti na se thia mem hei helai po hi ala nauti na tikhan chuan ara tura kan du lo chuan he ta hian azi khi tiang kan sik chumang hian ara tura du chuan azi khi zwa tu azi kan si chum lo kan si chum khan ara hlei thei lo se thia mem chuan ra tura kan du chuan azi kan si chum lo nga ra lo tura kan go tia e chuan a thar tir khatu azi kha si chum thei chuan kan si ka nga alo toya nga alo zam daranga zam dan huwa khan ara don ti na se thia mem chuan chuan ki khan in leng lawang khan si si mai an tu tian tian nei om in mo em nei yes hei ai tel tu ni lo mo chen in payang chuan hei po hi pai tu mo chuan hei he tang hian ti hian tian hei in ja in the khan hei ti hian alo om ta ka pai tu chuan hei hi tian alo om ta tu po chu pai tu chuan pe lam kha a zo thei lo wang cha in bunga hei hi a bul tong in ti hian in ti le anga hian chuan mai an chu a kaw hi la ya hian ti tan bol ro ngap a om ti chu na ni tu ba